Test of hypothesis kan kalai me kania suta kan soya chuan kan ti to china chuan two samples observation patni kan nei hian sample patni kan nei hian kan sample kha parametric test a qualify ani chuan large sample somthum ai tam observation kan nei na chuan z test kan mang theya chumi ai tlem ania chuan t test kan mang thei ti te kan soi to a soita kan khan kan data hianin parametric test a qualify nge angai phota chung ho z test kan ti te t test te mang tu chuan normally distributed homogeneity of variance scale data independence kan ti te kha kan data khan in reflect tu ani chuting ani chuan parametric test thazo ka kha kan mang the ani chumi mang chon observation pakhat le pakhat inkara difference significant difference om lo ti kan chok thin ani amaro chu kan soi fo ta khan data hi kan thu ni lo na chin om ani normal lo chang a om tama tin homogeneity of variance lo chang te po om ve boka homogeneity of variance lo chang a thum phim hian chuanin I t test ti te le hetinga hian chuanin tunlai software thatwa phe hian chun problem in siam vak lo amaro chu kan data teng te hi normal lo chang alo nei ve thin fo sia chu ting huna chuan engtin nge significant difference between two observations ai ka ti tho theyam soita kan khan parametric test zetemo t test hi ka first love ka ti nge le ka du nge turani a ma se kalo qualify lo ni chuan khat test ang chi khati ve tho ka du he mi te observation pahin ka ra hian difference omium lo ti significant difference omium lo ti kha shet ve tho ka du wangin non parametric test ka kal don ta ni parametric test a chon t test le z test a chon mean kan consider a tin standard deviations kan consider tel boka amaro chu non parametric test a chuan mean le standard deviations teng te kha kan mang ta lo ta median kan boi pui ta ni allai hola kan boi pui do na chumi a chu median te po ning a then khata chuanin engeng I observation dang teng te po man chang te po kan nei thowa mean le standard deviation kan man lo na kha non parametric test chu lo ni hlom ta ni chu ho zinga kan syllabus a soitur zinga mi pakhata chu sign test ti khani a test ho em ti mayang simple a I trong kan moi lo ni lo seng chon test primitive tak pakhat ani ve a amaro chu soita kan khanin parametric test zetemo t test kan ti thei lo mio lo chuan changkang lo hret zok emo I ngeng robust lo du lek zok khamia khan kanin nang fa kha ngai ta tho tho chu wang chon voina hian kan syllabus atel sign test hi kan ti tran don ani data le englo hi information hi kan study material hi nakina WhatsApp group a te karon upload don tho in don tho ti khanin in lo enanga sign test a hian chuanin non parametric test ani kan tiang khan observations kan nei ho ateng te kha distribution a khan convert lo ani anti normal distribution mo t distribution kan tianga khanin convert han pa lem lova amaro chu hemi het kan consider tur chu median akha observation number 1 observation number 2 in kar a median in kar a hianin ain angem ain tluk tlangem ti kha kan en turani ta chuan null hypothesis kan accept mo kan reject turamo hypothesis kan thir tura kha chu the difference between the medians is 0 group 1 and group 2 a median in a difference adang lam na hi a om lo ani ti kha kan en turani dona chumi tara kan hriat tura chu kan information akha pahni two samples two observations ani turani a tin I observation king by ni turani lo in pair to in khai khin turani wang khanin he themi bi ka hian chuanin paired samples in khai khin tur ani wang khan paired samples atan chok he sign test hi kan mang thiang ani enti nan me example lo la taila tam lo eng mozat mi som kanaya chung ho chu bp sang adam lo ani ta til bp sang ti lo teng depression nei ani a ti chuan in depression en kol na turatan hi in exercise a thako me ti kha
test kan du ta ni exercise hian in depression and kol nan tan tangkai na ne em ti ka du ta ti chuanin han en taw la ka problem hi en lok taw lang exercise ka ti ma khan an mani depression ne na level ka ke en ta ni te dan om tu rangai ta la helai hi 25 helai test 1 kan ti lai observation kan an nei ta ti chuan exercise kan han lak pui ta tlaw ta kar kha chu chumi nu chuan depression kha anga alanga yem ka test le ta ni ti chuan ka hria du ta ka chu exercise ma le exercise nuwa hian significant difference om rengem significant difference om ani chuan exercise hian om zia nei ti na ani do na depression en kol nan tan om ze nei don ti khania difference alo om lo ni chuan hi observation pani teng karen significant difference om lo ni chuan exercise khan homa nei lo ti na ni me do na khami thutlu na siam tur chuanin hi tu na hian scientist kan ti chin do na du thu sama chun seta kan khan I data hi atlema t testing te po mana cha kom khop me ma se ka data hi hem example a chuan normal longa longai tai lang chumi wang chuan in parametric test ka qualify lo chu wang chuan differentiate ka du thosi wangin scientist a hin ka kal don ta scientist ka ti dan tura chuan a howang reng khop me ya test 1 le test 2 chu exercise ma le exercise nu kha ka observe atekha ka minus ringota enta wala like a problem a hian 25 minus 24 to plus 1 15 le 16 to minus 1 12 le 12 to 0 difference on lova 22 le 24 to minus 2 20 15 to plus 5 19 le 18 to plus 1 8 le 10 to minus 2 18 le 15 to 3 plus 3 24 le 22 to 2 17 le 14 to 3 along ta chumi chu ka hriat du chin chu ni ta ne an difference a khan test 1 le test 2 in kara khan enge difference on an difference zat magnitude hi ka zu khredu lo le hala ka hriat du lai chu a sign na chau hi ni hey sign test ani kan ti wang kan a sign line te chau kan consider don ta chu wang chon koloma kan ma mo lai bera chu helai hi ni ta ni sign of differences pair 1 in kara chuan difference ka plus pair 2 in kara chuan negative pair 3 to 0 ania pair 4 to my negative 5 positive 6 positive 7 negative 8 positive 9 positive 10 positive chumi lai te chu ka hria du chin chu ni ta ni ti chuanin null hypothesis can establish ta median of the differences between the pairs hemite patni in kara test 1 le test 2 in kara median hi difference is 0 ni ti ka null hypothesis ani dona om jeta ga chuan tongkam dang chun an da don ta there is no significant difference between test 1 and test 2 ti na thau ti na ni chu ti chong ka hriat tur chu n le x ka zon chuanga ya n chu number of observations number of pairs minus those observations which have 0 differences chu n ani don ta ni tu na hian pair som kan ne ya ma se pair som zinga hian pair khat chu 0 ni chu wang chuan 10 minus 1 chu 9 ani n chu 9 om zeta ka chuan pair difference nei ho za ta kha pakuan ne chu n ti na ni chu n chu 9 phot me na ti chuanin plus engzani om kan chu tanga kan chiranga negative engzani om ti kan chiranga plus hi paruk an oma pakhat pani pathum pali panga par an oma negative si pakhat pani pathum an omani chu wang chuanin assign omzat tlem zok zok kha ka soilon ne lok teng assign omzat tlem zok zok kha x ania a ho khop mai chu wang chuan tun problem ta na kan hriat du lai te chu n le x ania n chu number of observations number of pairs minus those observations which have 0 differences to na big chuan 10 pairs minus 1 observation which have 0 difference along it 9 kan tia chuan in x to number of signs which have lesser frequency and taula to na hian plus hi parukania negatives ho hi pathumania chu wang chu kan x to ra chu soita kan khan 3 ani
ti chon ka hriat du ta ka chu chung chin zong chu ni ta table la ka kal don ta ni compare na tur table hi ka en nga chu x le n ka du kan ti kha x a chuan 3 kan thlanga negatives omzat ka 3 chu wang chuan in 3 kan thlanga nga n kan ti kha tu na chuan pakua kan ti ta ni chu wang chuan in 3 le n in intersect na lai chu helai hi ni ta ni 254 omzeta ka chuan 0.254 ti na ni kan thre the bang chu mo x3 n9 a intersect na lai kha 254 ani ti chuanin hei ka thutluk da siam dan tu chuni ta ni 254 hi helai ka mu chhuai hi 0.05 level of significance I khan atam ni tam lo ka compare don ta ni tunda nga khan chuanin ka calculated z emo ka calculated t emo ka calculated f emo anova bi ka te khang ho te ka table value ai na tam nge tlem kan ena tamani chuna significant kan tia tun tu ma hian chuna n da na table n da na le a interpretation a kha adang ta ni coordinates kan han mu chuak ta x le n coordinates kan han mu chuak ta chumi chu kan p value ani don ta atong kama chuan p zia chu probability p value probability value hi 0.254 ani 0.254 hi soita kan khan 0.05 level of significance aya allen na wangin a significant low kan ti don ta ni 0.05 a hian chon lo niam ni ta seng chuan antinan 0.04 te mo lo ni ta seng chuan a significant kan tinga ma se tun din hun bi ka hian chuan kan p value hi a coordinate stable atang kan en hian 0.254 ania 0.05 I hian a sang ta box hi chu wang chuan a significant talawa probability kha a significant talawa chu wang chuan null hypothesis kha kan reject thei talawa ni null hypothesis ka kan reject thei lawa om jeta ka chuan a significant lawa chu wang chuan difference apo kha a significant lo tina ani tun example a bikin enta ulang exercise lak ma exercise lak nu ania chuta chuanin a table atanga kan compare khan coordinates x le n kan han zon chuan no kan compare khan kan probability kha kan probability kan p value kha a significant tat lo ani 0.05 aya a san tat awang khan a significant lo chu wang chuan null hypothesis kha kan reject thei ta lo chu wang chuan ti hian kan interpret angai ta exercise la khan depression la khan hong nei lo there's no significant difference between test 1 and test 2 chumi chana imply ta ka chu exercise khan om je nei lo tina ani chu chu sign test so ita kan khanin parametric test ania I parametric test ho teng te chu meanless I standard deviation kan mana vain calculations ka scientific ta ni ma se sign test kan tinga te hian chuan calculations va kom lo a difference kha kan thre duwa chu difference kan thriat na po chuan a difference value kan thre du ni lova difference sign exact ni om plus le minus ho teng ten ang chia chia turani chu ti ni chuanin median kha is equal to 0 ni ang kan han tia difference of the median would be 0 ti na ni ta ti me ni a simple lutu chu wan chuanin positive in zan ni om negative in zan ni om difference a ti kan chuta khami kha x zon nan ta tlem zok zok kha x zon nan tan kan mang chon n zon nan tan chon paired observation in zan yom minus 0 difference in zan yom kan tia chumi coordinates atang chuan hemi table hi kan zuk mang tang kai ta ni x a value zat n a value zat chumi coordinates chu a p value lo ni ta chu p value chu 0.05 I sang e sang lo 0.05 I san chon a len zok chuan not significant 0.05 I niam chuan significant tina entiana me me ta hian en ta ulang ka x kha 0 lo ni ta se entiana ka observation kha ka n kha 5 lo ni ta se 0.031 ani ta heta hin chon heavy case b ka chuna significant heta teng tina significant heta te po significant ta te heta te a significant ka teng khanin ka coordinates azir khan chu x le n azir khanin ka p value kha 0.05 I sang le sang lo ka zuk en me don ani
chu sign test ani